Awle ka channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiin chu thil ah hei ka rawn sawi dawn a ka topic a in hmuh theuh ang hianin sawi nuam ka tih lutuk loh thil ka rawn sawi dawn a umm awareness tih pahin keimah ka chanchin tlem te ka rawn update dawn cheu a ka subscribers te hi ka ngaihlu ve em em cheu a hman atanga min duhsak a ih min lo en ve chang chang thin tu te in nia kan chhungkua engkim a tir atang ka rawn vlog tir atang ka rawn sei len chhoh dan te ah a theih ang a chen a zawng zawng chuan theih loh mahse a tam zawk hi ka rawn in ah hrilh hre tawh cheu a. Chuvan chuan tun tum ka dam lo pawh kha zawhna tam tak leh khawngaihtu te tawngtai sak tu te ka dawng a ka lawm em em a chumi ni vang chuanin pang bo deuh a inawm loh nan ih keimah ka taksa te rawn in fit chho leh deuh tawh a hei ka rawn share dawn cheu a ni chumi ka rawn sawi tak tak hma chuanin ah skin care pakhat skin care kha ka rawn sawi leh zawk ang a a ning deuh chuan dawt leh lo skip ula hetiang lai parts hi chu ah skin care hei tunlai hi ka hmai vun hi keima tawkah a tha ve reuh em em a umm mahse doctor ka rawn a dawt ka sawi loh ang a doctor te pawh ka rawn a a ei chi te pawh ka ei a chu chumi piah lamah chuan cure skin hi ka rawn kawhhmuh ve lawk ang che u ah a hre tawh chuan in hre lutuk tawh ang a ih cure skin hi umm tunah hianin thil rawn update thar a awm a ih hei hi la hre lo tan chuanin a bul atang khan explain lawk ang a cure skin hi customize skin care a ni a brand cure skin brand hi customize kan tih chuanin. Umm a hran pah a duh duh va chah tawp ang kha a ni lo a a thatna chu ih a app in download anga hei hetiang hian ka rawn ti lang ang a a app hi in download anga tichuanin in download zawh hnuah khan zawhna chi hrang hrang a rawn zawt cheu ang a dermatologist in an vil thlap a hemi app hi chuan umm. Dermatologist pan man a rawn man hi a hran pahin pawisa engmah sen ngai a awm lova, zawhna chi hrang hrang te kha inchhang anga inhuat zawng te ngaih loh in nei em tih te, nu nau hnute pe lai in ni em tih te, nau pai lai tih te, diabetes patient i ni em tih khang zawng zawng fimkhur taka an zawh zawh hnuah cheu khan heng technology sang ber hmang hianin i hmai kha rawn analyse anga takhan i hmai condition a rawn lan dan a zir khanin ih spot corrector cream te i mamawh em tih te kha in hman tur ang khan an rawn customize sak cheu a four products hi cheng sangkhat leh zaruk in ih ka chah a four products kan tih chuanin product chikim hian sangkhat zaruk manin. Face wash a awm a, restructure cream a awm a, spot corrector cream a awm a, sunscreen a awm a, sangkhat zaruk man chauh a ni a, a vai hianin chuan tunah hianin a aia thawk chak chak thawk rang zawk a in duh anih chuan product panga hi cheng sanghnih leh za in in chah thei a chu chu chah dan te ka rawn hrilh cheu ang a ih a tha em em a cure skin hi umm hei a man a tlawm a a affordable ka ti mai dawn mi hei thil dang vak hman ngai lovin ih. In lo chah ve duh chuanin ka video a description leh comment section ah khan link a awm ang a, khata tang khanin in lo chah anga chuan a tlawm zawk a in chah theih nan ka coupon code Sangsangi hundred tih heta ka rawn tar lan ang hianin code kha in lo chhu dawn nia aw in chah dawn ah chuan ka rawn sawi mawp mawp dawn ka mut kawr nen ka hmai ka phih a ka rawn lang a hmuh ka hre awm em lo ang chu maw ih. Social media ka chawlhsan zuai a ni eng emaw lai khanin ih kan han sawi ang a thil zawng zawng chu sawi a rem dawn lo a amaherawhchu ka naupan lai ka story time lo en tawh kha chuanin in hre thuak ang a kan engtin nge ka rawn sei len chhoh dan tih vel te kha chu ih. Tun tum ka natna ti tawp ila kha kha vawiin ah hianin in hma a hetia ka rawn thu thei hi Pathian zah ngaihna liau liau a ni a ka ka lung te a chhe mai thei a min lo hrethiam ula ih ka hre tlang deuh pah bawk a umm a chhan chu vawiin ah hianin mahni ka natna kha ih dam tawh lo tur a. Ih ngaih vawiinah ka dam a dam hlut zia te ka hriat nawn phah a ih ka naupan lai atang hianin anxiety leh depression hi ka lo nei tawh a mahse anxiety leh depression hi ngati nge tunlai hianin a tam tak em em leh pawh in lo ti maithei a hmanlai kha chuan awareness te a awm lo a zir ah hriatna mite pawh khanin hei an la zir. Engtin nge niang? Kan lo la hrethiam har a, ih ka naupan lai hianin harsatna chi hrang hrang tawh ka nei tawh a, chung chu ka rawn sawi rem dawn lo a, ah sawi loh chi te a awm ang a, mahse inhriatthiam theih dan tur chuan hun harsa tam tak ka lo pal tlang ve tawh a. Kumkua kum sawm chho atang tawh khanin ih hei tluk thut te hi ka nei thin a, thaw hah a awm tawt tih te. Khang ka naupan lai khan anxiety leh depression a ni tih phei chu kan hre chuang lo a, umm vawikhat phei chu ka la hriat theih reng chu ka tleirawl chhuah tir hian biakinah hian ka khawng thut tawh a ih an lo en ve ngem ka hre lo a ka channel hi khang a nu ho khan min tawngtai khum vak tawh nghe nghe a hei ramhuaiin a min tibuai emaw tiang angah khan an lo ngai mai ta. Khat atang tawh khan ka lo buai daih tawh a, tun hnu hianin ka hre chhuak leh a. Chuan umm thawm hei ri vak vak te bengchheng te hi ka ti thei lo thin a, insual buai emaw ih eng emaw ni buaina min an siam te hianin ka tha khur a, ka kut leh ke hi khawng dawn thin a nih chu. Ka thlan te tla a, ka awm te hi tawt a, ka thaw hi ha pawp pawp thin a. Ih vawikhat kan naupan laiin Aizawl ah pi nen in entir tura kan kal pawh chuanin rilru lampang doctor min hmuh tir nghe nghe tawh a. Mahse han enkawl zui vak ngaihna kha kan hre lo a tin kan nu leh pa te an mawl mang ve a ih eng nge anxiety depression tih pawh kha awmzia an hrethiam bik lo a tun hnuah hianin kan hre chawp chauh a ni ta chuanin Hyderabad ah te ka awm thla a in hriang a ka nau in min boral san te kha thih dan pangngai lo a lo ni zawng zawng nen khan khang ka anxiety depression lo neih nasat tawh nen khan ih. Kha kha a zual phah nasa lutuk bawk a chuan tihian ih social media hmang ten ei te kan rawn zawng chho ta ih hate comments te hi chu a ngei ngei tur ang alo ni ta a hei ih social media hmanga ei zawng chu ih tiang ah hianin ih hei ka ka zia ve chho zel a keimah kha ka rawn upa a ka in adapt chho mai zel ta mahse. Tun hnai chho khanin umm nikum Christmas bawr atang khanin keimah ka dik lo chho tan hrim hrim ta. Thenkhat tam tak phei chuanin ih ka nu boruak vel angah khan in ngai pawh a ni maithei a. Kha kha chuan ni e tlem chuanin min effect ve deuh tho ta a mahse umm P_T_S_D te min ka nei a nih chu maw hei ka naupan lai atanga thil eng eng emawni ka lo tawn tawh avang khanin. PTSD kan tih chuanin hei kan hun kal tawh thil harsa kan tawn kha khan ih a tak tak ang hianin keimah ah hian mumangah te leh ih hei ka ngaihtuahna ah hianin ka ngaihruat a ih min la chhawng thin a nih chu khatiang ang natna kha ka nei ta chuan tun hnai bik kha ka lung a chhe ka lung a chhe dawn thin a ka sawi deuh chuan umm. Hei Pathian khawngaihna ka chang nasa em em a Pathian nena kan inkar pawh a hnaih zual phah em em a tun ka dam lo kha hei lungngaihna ah pawh lawmna tlangah kan ding leh thin kan tih ang deuh hianin tun tum ka dam lo kha chu ih ka rilru lam a ni tih pawh ka inhre bik chuang lo a mak deuh mai chu depression hi eh a lan chhuah dan hi ka ka lo hre ngai miah lo ta hei. Mi tam takin a an sawi dan mai ah chuanin ui ka rilru hah lutuk a ka depress nasa tawp an tih te ang khan rilru hah tut tut kha depression emaw a ka ti ta ka lo natna natna hetiang hian natna angin ah taksa a nghawng thei tih hi ka lo hre lo hrim hrim a a tam zawk chuan in hre mai thei a ka ngaihven zawng a nih loh avangin anxiety erawh hi chu ka in entir hian i nei min ti ve thin a a effect Eng eng emaw te hi chu ka lo hre ve a, ka lo chhiar zau lem lo a, ka lo inchik lem lo bawk a. Anxiety piah lamah khan depression kha ih engtin nge hei ka awm tan dan chu kum tir tun kum a tun kum bik hi keimah hi ka nawi em em a, inchhungkhurah hian ka chet that theih lohna hi a rei tawh a ih ka rawn share lem loh cheu a, ka vlog na pawh in ka tifai lai hi lang khat lutuk a, chik deuh hlek chuan in hre maithei a. In inchhungkhurah hian ka tha hi tho thlawt lo a January February vel atang phei kha chuanin ka chauh kha a zual a chaw te hi ka ei thei lo tan a ka cher a keimah te pawh kha ka weight te kha ka loss a chaw ka lem dawn te hianin ih ka hrawk hi hei a rawn entirnan a hmain ka hrawk hi ti tiat ni ta se chaw hi lem thla hawlh hawlh awlsam deuhin lem thin ta ila tun hnai bikah khan hetiang tiat vel vek hian ka chaw Chawlemna hi a te ang hian ka feel a nih chu. Natna khirh khan deuh eng emaw ka vei a nih kha ka inring a tir phei kha chuan ka tho thei lo a, ka mu ngawih ngawih a, ka chau lutuk a, ka rilru pawh kha hah chuang lo, ka rilru hahna tur pawh ka nei lo. Khami hma lam khan lung chhe ngawih ngawih hian ka awm a, ka tap vak vak a, thil hi ka ngaihtuah ruatna ah hian a tak emaw tih hian ka chhungte ka hmangaih, ka fate ka pasal ten min thihsan a, ka hma zawnah hian an ruang te hi ka mitthla ruat thin a tak ang hian ka chah khum vak vak a tiang te khan hei ngaihtuahna han min ti buai nasa lutuk a chuan ih keimah te hi thi angah te ka inruat a tiang khan ka tap vak vak a mahse khatia ka chauh hnawk tawh hnuah kha chuanin ngaihtuahna pawh ka nei tawh lo ka thluak hi mang vek a ni chu ka thluak hi blank paper a a var vek thil ziah loh ang vel hian ka thluak hi plain purh hian ka hria a nih chu chuan umm keimah kha ka chau ngawih ngawih ni leng a ka mut pawn zanah pawh ka mu leh char char thei tho khatiang khawp khan engmah ka ti tui tak tak lo chaw ka ei thei bawk si lo a a mak ka ti lutuk a ka in entir ta in entir tur pawh khan kal chhuak peih lo khawp khan ka chau ka kutah hian kg khat lung hi rawn dah se ka che peih lo ang khatiang vel khan ka awm a a rawn zual tak tak phei kha chuan kar khat chhung kha room ah ka tawm a ka tawng peih tawh lo ni chu kan pa pawh khan mak kha ti lutuk a hei ih min biak pawh hianin ka ka chhang peih lo tian tian leh aw leh ai tih kha ka lu ka tiang ka bu tawp khatiang khanin ka awm a khatiang ang em em khan ka la chau ngai lo ni chu chuan ka B P te kha a hniam a kan in entir kha doctor khanin blood test chi hrang hrang min neih tir a a tha vek bawk sia doctor khan rilru lam a nih hi tia tichuan tikhanin ih min eng eng emawni screening te kan han nei a counsellor te kan han hmuh kha ih severe depression kha ka lo nei tih kha min hrilh ta chuan damdawi te kha ka ei chho ta ka zia viau dawn emaw ka tih lai khanin ih thuthang vel leh tawngkam na tak tak kha youtube ah ka han dawng chhunzawm leh khan min vaw na leh ta. Ka rilru entir nan hei mihring hrisel tha lai chu ni ila ih hate comments tih te ang hi chu ka palzam ve thei lutuk a ni chu kan nihna a nih loh phei chuanin ih huat enah pawh hian ka en ngai lem lo a kan eizawnna ania tiin ka hrethiam thin mahse khatianga ka lo ni tawh sa nen khanin ka cho phah deuh ta chuan ih ih. Ka hlauh ber thin chu fa ka lo neih tawh hnuah hian ka fate thih san hi ka hlau ber thin a ni chu. Ka nulat lai te kha chuanin thih hi ka hlau ngai lo a, ih khawvel te hi ka ning thin a, ih tleirawl lai rilru in midang pawh nin pu ve theuhin ka ring a, khawvel han nin thut chang te ka nei thin a mahse fate ka han neih tawh hnuah hianin thih hi ka hlau em em a, ka fate thih san hi ka hlau em em a, mahse chuti chung si chuanin. Engin nge min mawlh ka hre lo a, vawikhat kha chu ka rilru buai lutuk kha Damian-a kha tap vak vak bawk si kha ka thluak kha a buai ta, ka rilru buai nasa lutuk kha eng rilru nge ka put pawh ka hre lo, khami zing bik kha ka damdawi hi S_O_S a ka ei leh S_R_T an tih ang kha inhria ang em ka hre lo a, ei thin chuan inhre maithei a, a vai khanin strip. Hnih a full deuh pawp kha a ni ta mum 20 vel ka bar pawp a enge ka rilru a awm ka hre lo tah khan mut hlen vang vang a thawh tawh loh kha ka chak thut a ngaihtuahna fim pawh ka pu chuang lo chuan ka ei a ka lu kha a hei chho ta chuan kan pa bulah ka va kal a ka tawng kha vai deuh nuah tawh a chuan. Kan pa kha i hma mang tha ka va ti ni maiin ka hria, khata a ngaih tha lo kha enge enge awmzia a tia ih ka phun deuh nuah nuah tih kha chu ka hria mahse ka chiang tawh lo khumah khan ka mu tur kha mi rawn en dik lo kha mi rawn chik a ka mutna bula damdawi kawl ruak zawng zawng kha a rawn hmu ta min thing nawk nawk in ka hria kan pa khan min thing deuh nawk nawk a chuan. Mut kha a phal lo ta, ka mu dawn, ka mu duh ka tih pawh khan a phal lo. A hmanhmawh hlauthawng tawh lutuk. Ka nau kha khatih lai khan vanneih thlak deuhin kan bulah Hriata kha kan bula awm lai a nia. Chuan damdawiinah hian min pawm chho nghal nawk nawk a, casualty ah kan lut a, hei thlalak te pawh ka rawn tarlang ang a. Ka kaw chhung min thuah sak a, ka hnar atang hian tiang pipe hian an dah a, chuan ih. Tikhan damdawiinah khan ka awm chhunzawm chho ta. A tuk tuk leh niin ka hria, ka counsellor pan thin a hming chu ka sawi lo ang a, ka nel em ka nel ve em em a, a rawn kal kha hei min khawih tawp a nih chu thil sawi khanin tihian a rawn tia min rawn tlawh a. Sang sang min tia eng nge ka tia nimina i thil tih tum kha lo ti tlang ta la in pa hian damdawiin ah hruai lo ta se vawiin ah hian ruang i ni dawn tih hi in hria em min tia ui ka rilru khan a lutuk a nih chu. Thih ka hlau em em a, ngati nge engin nge min mawlh a, khatianga ka awm kha le ka tia. Mahse anni chu zirna lamah te an lo zir ber te a ni ta, min dem reng reng lo a. Keimah ka dik lohna vang zawk kha nia ka tum miah loh leh ka duh miah loh min tih tir ka ti mai kha natna khan chuan ka chau em em a, ka thil lo ei te khan min effect ve deuh bawk sia ka harh tha thei lo a nih chu chuan ka lung ti chhe zual em em chu ka fate min hmu turin min tlawh turin an rawn kal insum thei lo min lo hrethiam ru damdawiin an rawn kal a. Min rawn tlawh ka zak lutuk a nih chu khatianga ka lo awm ka ka thil lo tih tum avang khanin ka inhaw lutuk a ih bawihte te unau an rawn kal a ka mal chung an rawn thu diah diah a ama ama min rawn ti a. Awi ka lung a chhe lutuk a rawn kal a an hmel ka en ringawt pawh khanin ka inhua a nih chu min vaw let nasa lutuk a ka thil tih vang khan tawng chu che lo ah kan pa khan damdawiin ah min hruai lo ta se lo mu hlen ta ila khatiang khan ka ruang chungah an ti tur kha ka mitthla ah an awm a. Min mamawh rual lek lek, nu mamawh rual lek lek an ni tih kha ka hria. Ka lung a chhe lutuk a, ka hmu thei lo, ka insum zo lo, ka chah khum a. Chuan rei lo te min hmu a, a pi te bulah an awm phei leh nghal ta. Damdawi in atang khanin Aizawl ah min refer a Serchhip atang khan chuan Greenwood a ni aw ka sawi sual Rosewood Hospital. Mental hospital kutah khuan ka zuk awm reng a Aizawl ah khan kan chhuk thlak hma phei chuan ka fate kha ka hmu ngam lo ka ka indem lutuk a ka thil lo tih tum avang khan chuan mahse tikhan Rosewood hospital ah kan awm kha bible hi ka keng a. Khatiang ka buai tak tak lai kha chuanin Bible pawh ka chhiar thei lo, ka tawngtai thei lo, ka ro vek keimah ka hul vek niin ka inhria hei. Ka hul ngawih ngawih ka thluakah khan engmah a awm lo, ka sual vang pawh a ni chuang lo. Tumah ka be thei lo a, tawngtai pawh kha ka thei lo a. Mahse damdawi inah kan awm a, damdawi te ka ei chho kha ka zia chho ta tikhan Pathian khawngaihna ka chang a. Dam hlut zia te ka hriat phah a, Pathian nena kan inkar pawh kha hnai sauh hian ka hria a. Pakhatah chuanin ih social media te hi hei a dik lo zawnga min hruai kawi ve thei te hi lo awm a, a chang chuan khawvel thilah intlansiakna nasa lutukah hianin khawvel thil te hi hei ih thlakhlelh ngawih ngawih chang hi a awm ta. Tunah pawh Pathian thu te rawn sawi vak te hi ka zak a nih chu chhan chu rawn sawi vak ila mi in tunlaiah hei social media hi hmang sual nasa tawh sia min judge nasa dawn lutuk Pathian thu te sawi a a inchei leh nasa si tih te inchei ka ngaina bawk sia tlereuh ka ngaina bawk sia mi in a khatiang a min tih dan tur ringawt kha ka dawn a Pathian Fakna pawh hi hei social media ka platform a that teh reng nen ka tih ka sawi ngam lo thin a mahse tun tum ka dam lo kha chu Pathianin min awmpui nasa lutuk a ih kan nunna min la zuah sak te thih dan rapthlak tak tak te a awm a chungah pawh Pathian malsawmna kan dawng a fanau malsawmna te min pe a enge tinge tianga ka awm tiin ka rilru kha a insiam chho ta maw chuanin thil dang tui vak chu ka rawn sawi tawh lo vang a ih. Ka rawn sawi chhuahna chhan pawh vawiinah hetiang ka rawn sawi chhuahna chhan pawh keimah ang chiah khanin a ruka khatiang ang anxiety leh depression te tuar te pawh kha in lo awm thei a natna a ni a thil zahthlak a ni lo a chuvang chuanin eh ka rawn hrilh duh che u chu khatianga in awm a nih kha chuanin tawng chhuak zak suh u ih enkawl chuan dam theih a ni a keipawh hei ka zia tawh em em a chuvangin youtube te pawh ka rawn khawih leh tawh a ti hian enkawl loh chuanin a mental health hianin taksa hi lo khawih chhe nasa lutuk a kan rin phak bakin natna a ni lo tih ringawt thei a ni lova tawng Pathian Pathian ah chuan in nghah tur mahse rin inrinna a chak lo a rinna a inkal ngam a nih loh chuanin Pathian a in innghah bakah khanin damdawi ei rawh u tih kha ka rawn hrilh duh cheu a in entir hi zahthlak reng reng lo a rilru lam hianin taksa lo effect thui zia chu keipawh. Kar hnih khat chhungin ka tla ka tla nghal rawk rawk a keimah te kha sa tha chi ka nih chung khanin kg linga kha chu e loss kha awl lutuk a nih chu chaw te kan ei thei lo a chuvang chuanin a ru ka tawrh te hi a tha lo a chhungte bulah sawi ula emaw kawppui nei in nih chuanin kawppui te bulah doctor pan ula tih kha ka rawn hrilh ve duh cheu a ka lung a chhe deuh vawiin chu min lo hrethiam ula ih khatih zawng kha ka vlog atan chuan ni se chhan chu mi hianin min ngaih tuah ve em em a ka lo tawngtai sak che nia aw sang sang tih te min khawngaih deuh deuh tu in awm thin a khangah te pawh khanin hei ka inthlahrung a eng nge ka natna hre miah lo a khatianga ih hei min zawt a ka reply duh lo a tam tak kha chu sawi nuam ka tih loh vai mahse vawiinah chuan ka zia ve deuh tawh vangin hei ka rawn puang a awareness ang deuh pahin Ih khatianga ka tawn ang lo tawng ve te kha in awm chuan duh leh comment section ah engtin nge in hmachhawn dan tih te in awm dan te lo sawi ve chhin ula kan inhnem tlang diat diat dawn nia chuan rawn vlog chhoh leh ka tum deuh a mahse ka regular lutuk lo tunlai chu eng nge next video ah in hmuh chak tih te Puite te unau te in hmuh duh em tih te content tur te hi ka hre lo lutuk a min lo suggest ula ka rawn. tih hlawhtlin sak che u ka tum dawn nia chuan ka video te min lo thlir thin tu min duhsak tu te in zavai chungah lawmthu ka sawi duh a in zavaiin bye bye vek ule.